ole ka chal thlir tu te pasan chi be le vek kule tun tuma hianin Facebook password thei hil recover dan reset dan kan soi don a chumi kan soi ma chuanin ka channel hi ewai khat thlina ni chung khawngaih min lo like share in min lo subscribe sak vela tin i lo subscribe to ni pon ka channel i subscribe awangin i chunga ka lo me chuan video kan kal nga lang tiang a om ta ni chuanin a chungah hian phone number or email address a hianin kan Facebook account kan siam na number kha kan type lu tanga chuan ta hianin kan type lu ta chuan forgotten password a hianin kan lu tang chuan ta hian password hi kan type dawn ani tin kan login chhinanga al login thei lo ta chuan forgotten password ah kan click a continue ah hian kan en dawang chuan kan continue ta a ta hianin number a lo thleng dawn a khami phone number ah khanin OTP ang ani chu a khami kha rawn thleng dawn a tah khanin kan enter ang tah hian enter code tih hian kan enter ang 2091139113 ani ta chuan kan continue ang chuan kan continue ang chuan tah hian kan password thar tur kan type dawn ani chuan kan continue lia a chuan remember your password $channel antita we want to make sure that you can always get back into your account tia ai kan okay ang chuan tikhanin password reset dan chuni mai ta tikhan kan reset zawa kha all samber ania chuanin khan tianga reset theilo kha kan om te ni chuan nikina kan oma hredu kan om te ni chuanin nikina ti dan te kan langai tua zel dawn neu chuan he ka channel i lo thlir awangin i chungah kan lo me